Hei zaninah Pathian khawngaihna vangin hun tha tak mai Pathianin min pe a, ka lawm em em a ni. Chuvangin ka thuisawi te tha taka min lo ngaihthlak turin sak turin ka sawm duh cheu ni. Bible chang i lo chhiar ang. Psalm number sawmkuana sang sawm kan chhiar ang e. Kan dam chhung rei zawng hi kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Mahse, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna chauh a ni. A ral thuai a, keini pawh kan thlawk bo thin a ni. Kan Bible chang chhiar te kan zat an Pathianin mal min sawm sak rawh se. Amen. Hei Pathianin min khawngaih a, tunah kei hi Bible a kan hmuh angin Pathianin ka nunna te min zuah sak a. Tunah kum 80 ka lo tling ve ta a, Bible a kan hmuh angin mihringte dam rei zawng hi kum 70 a nia, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e a tia. Chuvangin hemi kan dam chhung hian thawhrimna te leh harsatna te kan tawk thin tih te pawhin kan hria a. Chuvangin vawiinah hian zaninah hian ka lawm em em a, keimah hi tunah kum 80 ka lo tling ve ta a, Bible in min hrilh angin mihringte dam rei zawng hi kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e tih te ka ngaihtuah hian Pathian malsawmna ka dawng a. Ka fel vang te, ka that vang te, ka enkawl zawh vang te ni lovin Pathian khawngaihna ka dawn avangin Pathianin kum 70 dam tura Bible a kan hmuh mahse kum 80 ka lo dam a, he Bible chang nen hian inhmeh ka ti em em mai chuvangin ka lawm em em a, vawiinah hian lawmthu ka sawi duh a ni. Hei mihring te hi kan dam hun chhung te hi kan thu a ni lo va, Pathian kutah kan nunna te hi a awm a, chuvangin kan dam rei zawng te kan dam chhung te hi thu kan nei lo va, Pathian ta kan nia Pathian kutah kan inkawl tir a, chuvangin vawiinah hian kum 80 ka lo tling thei te, kum 80 ka lo hmang thei te hi Psalm ziaktuin Ka lo sawi angin mihringte ram rei hun chu kum 70 a nia, chakna vangin kum 80 te a ni thei a tih Bible chang hi ka tan hian a inhmeh em em mai, ka lawm em em a. Chuvangin zaninah hian Pathian hnenah hian lawmthu sawi tur tam tak ka nei a ni tih hi an sawi lang duh a. Hei ka testimony kan sawi anga kei hi ka naupang tet lai atanga Pathianin min kaihruai a, ka lo puitling chho zel a, ka tleirawl lai, ka tlangval lai hunah te pawh hian khawvel hi ka chen em em lo va, khawvel sual te, khawvel nawmsakna te, zu leh sa leh ruihthei thil leh khawvel hi ka chen lo va, Pathian hi ka hre reng a, Pathianah hian ka lawm em em a, Pathianah hian ka hlim em em a, ka lawm em em a ni tih hi Zan ania ka tarlang duh a, zan inah hun tha tak mai Pathianin min pe a, ka tleirawl lai tangin tleirawl sual te nei lovin Pathian ka ṭih ve em em mai a, ka naupang te lai atangin sikul ka lo kal ve a, Methodist school ah Bible school ah pawl hi ka zir chhuak a, chuta tang chuan Bible chang hrang hrang Kan zir a, subject khat kan zir a, ka rilru a la chak bawk a, la naupang bawk a, tun thleng hian Bible memory kan zir tak zawng zawng te kha tunah pawh hian chiang em em leh fiah em em in ka la thei ka la hre thei a ni tih hi kan sawi lang duh a, ka lawm em em a ni. Chuvangin Pathian khawngaihna ka dawng a. Pathianah hian ka lawm em em a, a rawngbâwl te ka châk em em ṭhin a, chuvangin zaninah hian Pathian hnenah lawm thusawi tur ka ngah em em a ni tih ka sawi duh a ni. Kei hi Ngenteah ka lo piang a, 1946 ah ka lo piang a. Tichuan kan unau chu pasarih ka nia, mipa panga panga leh hmeichhia pahnih ka nia. Kei hi a naupang ber ka nia. Ka naupan teh lai tang hian sikul ka kal a pawl hi ka zir chhuak a. Pathian zir Bible sikul a kal a, Pathian thu zir a pastor nih hi ka duh em em mai mahse nu leh pa sawm tur an awm loh vang hian nu leh pa sawm a lo ngai a, nu leh pa te an thih thlengin nu leh pa te chungah hian an vuina tur leh nu leh pa te thinlung rilru ka hliam ngai lo ka ti ngai lo va, ka ti na lo va ka lawm em em a, ka nu leh ka pa te kum sawmriat chuang ve ve in min boral san a. Vawikhat mah ka nu leh ka pa ka chawm chungchangah hian min chhiatna leh min hliauna leh mite sawiselna ka tawk lo va. Kan nu leh kan pa te hi lei chunga leia kan Pathian te an nih avang hian nu leh pa hi ka hmangaih em em a. Pa te tel lova lehkha thiam tak tak sang tak tak va thlen ai mah khan lehkha pawh thiam lovin nu leh pa va chawm an thih thleng a va sawm kha ka rilru a lian ber a ni tih kha kan sawi lang duh a. Nu leh pa te kan ti vui loh hi a pawimawh a, kan lei Pathian te an nih vat a tlat avang hian hei hi Ka lawm em em a ni. Chuvangin ka nu leh ka pa te hian min boral sun hnu hian Pathian rawngbâwl hi ka châk em em a. Mahse zirna te kan nei tam lo va, zirna te kan nei sang lo va, chuvangin Pawli lek pass ka nih avangin Pathian rawngbâwl hi ka châk em em mai a. Pathian rawngbâwl ka upat hnu pawh hian Pathian rawng tunah pawh la bawl zel ka châk a. Chuvangin kum sawmriat ka lo tin hian Pathian hnenah hlawm thu sawi tur ka ngah em em mai a. Chuvangin kum sawmriat tunah ka lo ni mek a, tunah hian rawngbâwl tur hian han feh chhuah te ka chak a. Mahse rawngbâwl tur han feh chhuah hi a harsa em em mai chuvangin ka rilru a ka ngaihtuahna Pathianin min pekah chuan Pathian rawngbâwl tur hian han feh chhuah leh han zin chhuah te a harsat avang hian phone atang youtube lam atang hian Pathian thu sawi ta ila a darh zau ber ange tih rilru te neiin Pathian rawng bawl hi hma lak ka tum a ni tih hi kan sawi duh a. Mahse mihring te tumna leh mihring te remruat te leh Na te hi saremruatna pawh a tluk lo va, chuvangin Pathianin ka dilna te, ka ngaihtuahna te, ka hmathlirna te min hlawhtlin tir se ka duh a, a rawngbâwl zel hi ka duh a. Lalpa hnenah hian ka tawngtai thin a, kum sawmriat dam turin ka tawngtai a. Mahse tunah kum sawmriat Pathian khawngaihna zarah ka lo dam ta reng mai a. Hetianga kum sawmriat tling thei tling lo hi tunlai khawvel hian an tam lo em em mai a. Mite thlanmual lam te kan va en hian kum sawmthum atanga kum sawmli kum sawmnga bawr vel thlanmual a liam hi an tam em em mai chu vangin kum sawmriat ka tling thei te hi ka lawm lutuk a Lalpa hnenah hian lawm thu sawi tur a va tam em tih te hi ka rilru ah a lian a ni. Chuvangin Pathian hnenah hian ka lawm em em avang hian kum sawmriat ka tlin hnu hian theipa tawp sawiin Lalpa rawngbâwl ka châk a ni. Khawvel mawr tawh takah kan ding a, khawvel hi a ral mek a, khawvel hi Bible-in a sawi Pathian thute zawlneite leh hrilhlawkna te kan en hian hun lo kal turte Chhinchhiahna hrang hrang kan en hian khawvelah hian remna leh muanna te pawh awm tawh lo va, inpawng nekna te, suahsualna te a tam tawh em em a. Nova dam lai hun ang aniang tia Bible a kan hmuh angin Nova dam lai ai mah hian tunah mihring te hi kan sual em em a, kan sual em em a. Chuvangin Pathian khawngaihna Pathian hian eng emaw niah chuan he khawvel hi a ti boral dawn a ni tih ka hriat hian reilote ka dam chhung hun hi ama tana. Inpekna hun, rawngbawlna hunah hman ka chak em em a ni tih hi vawiinah hian ka puang duh a. Lalpan ka dilna te leh ka ngaihtuahna te leh ka hmathlir te min tihlawhtling ngei ang tih hi beiseina ka nei tlat mai a ni. Chuvangin a ram leh a felna zawnga he khawvel hausakna leh he khawvel duhamna te, he khawvel ropuina te ai mahin Isua Krista thlang zawk ila. Chu chu a daih rei ber dawn a ni tih te ka hriat hian ka lawm em em a, khawvel thil hi ka ngaina em em lo a, chuvangin Pathian hi pakhatna number one ah ka dah tlat mai a, a ram leh a felna zawnga a tana ka nuna ka hlan fo mai a, Pathian hnenah hian theihtawp chhuahin zing tawngtaina te, zan tawngtaina te leh inhlanna te chhum lo chat lovin ka nei a. Pathian nen hian kan leng za thin, kan leng dun thin niin ka hria a. Enoch-a te ka ngaihtuah thin a, Enoch-a te pawh Khawvelah hian Pathian nen a lo leng dun a, chuvangin a nung chunga vanah hruai a lo ni tih te ka hriat hian kei pawh hi Enoch-a te tluk lo mah ila ka phak tawk hian Pathian pawlin Pathian nen hian kan leng zan niin ka hria a, ka lawm em em a. Pathian min kaihhruaina ka ngaihtuah hian kum 80 ka lo tling ve thei te hi Ropui ka tia lawmawm ka tia, Pathian hming chu fakin awm rawh se. Lalpa'n hetianga hun tha tak mai min buatsaih sak te, hun tha tak mai min teh hi ka lawm em em a ni tih hi kan sawi lang duh a. Chuvangin Pathian thu hi rilru leh tih tak zetin puanna hun tawh niin ka hria, hun hmawr tawh takah Khawvel hun hmawr tawh takah kan ding a nia, hun kan ngah tawh lo. He khawvel kan dam chhung hi rei lo te mit khap kar mai a nia. Chatuana nunna kan neih theihna turin Lal Isua Krista hian min hmangaih em em a. Amah a zara nung leh che thei, chang thei, nung thei chauh kan nia. Keimahniin kan nung thei lo va. Lal Isuan kei grep hrui ka nia, nangni a peng te ni tia bangin a tiangin Isua Krista grep hrui a nia, keini a peng te kan nia. A peng leh a hruipui a inzawm tlat loh chuan nunna a nei thei lo va, rah pawh a chhuah thei lo a chuvangin A peng te kan nih laah hian a zungpui atanga nunna tui lo luang lo luang chhuak a zar kan nih avangin rah tam tak rah chhuak turin Lalpan min duh a, tam taka kan rah theihna tur hian kan mawhphurhna tam tak awm a ni. Israel te pawh Pathianin a hnam tan Israel te pawh hi an rah chhuak lo va, Pathianin ti tura tih te an lo hlen loh avang hian rah chhuah thei hnam hnenah hian a lo pe ta zawk a ni tih te kan hriat hian Lalpa tan hian theih patawp chu a rawngbâwl hi ka tum leh ka rilru zawng zawnga ka beisei a nih tlat avang hian Lalpa min tihhlawhtling ngei la ka duh a, he khawvelah hian hun tlem te chauh kan nei ni tih hria a, Lalpa tana nitina inpumpekna nun ka neih theihna tur hian Lalpa'n min ti chak zel se ka duh a, Lalpa hnenah hian kan hlan thin a ni. Lalpa'n kan thunsawi te kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen.